thon thu ngai nom deuh kan ngai thla le ang tun tuma kan thon thu ngai thlak tur chu nula hmel tha le Peter Sual ti ani ram hnuai thingmunah hian intereuh te mai hi a awma chuinah chuan nupa hi an chenga an ni chuan fa an nei thei lova pathian hnenah fa dil turin an zina pathian chuan fanu alo peta ani an fanu chu malsawm na tam tak nen alo thang lian ve zela nikhat chu chulai hmunah chuan lalfapa hi sapelin alo chuaka akai zaweng tu hnenah chuan kan pia inte a sawn tui in tur vadil mai ta che atia akai zaweng tu chu tui in tur dil tur chuan avakal ta a chuti lai tak chuan hmeichhe naupang hi alo tapa ami ta tang chuan tui keplung te hi alo luang chuak nia maya anu chuan lo thlema chuta a tap banga a ron dui ta a chu vele pangpar chi hrang hrang hi alo chuak le a chiahlo chu apu hnenah chuan a let le tawata apu lalfapa hnenah chuan lalfapa hmeichhe naupang kava hmua a tah chuan tui keplung alo chuaka anuin pangpar chi hrang hrang alo chuak le ni chu avatia lalfapa chu ina chuan avakal ve ta ngala chu nau chu ti tra tumin ava fiam vak vaka naupang chu a tap ta a abianga chuan tui keplung alo luang chuaka chuta anu chuan alo thlem le a ron dui le ta a chutia a ron dui ve le chuan lalfapa chuan pangpar chi hrang hrang ron par ta mai chu a hmu ve ta ni hmeichhe naupang chu lo thang lian zela lalfapa po chu chulai hmunah chuan sapel turin alo kal fo thina naupang po alo nula ve to boka apa hnenah chuan putar ifanu hi nupui tan min pero atia heti lai hian nula chuan romola hian mupui lem alo thui par lai ania ti chuan apa emperor hnenah po chuan adil boka apa emperor chuan ka fapa khoi angi fin na te kha omzo ta ka hetia lo nei tu mai fanu te nupui ta na idu tak mai le alo tia ma se lalfapa chu akala nula romol thui par pakhat chu la in emperor hnenah chuan akeng ta emperor chuan alo hmu vele chuan akuta lo benga ka fapa neyang che ati ta ngala chuta a in laba hroi ho tur chuan akal ta ngala ni ma se kalkonga chuan lalfapa chu sapel turin dinga chuti lai chuan Peter pakhat le afanu te hi an lo kala chu Peter chuan nula thil nei zong zong te chu a chu saka amit a ker chu saka puka aphum bo sakta dei maya a ai afanu chu nula kor a hak tira lalfapa la chuan engma hrelovin anu pui tura alo ngai mia maya ma se chulai puk bulvela chuan hnimbuk tak tak hi a to na samaya putar pakhat hi chulai a chuan thingtang to tur zongin alo kala chu nula ngei mai chu puka chuan alo thua ama chuan tui keplung te hi alo omvum thur mai boka chulai a thu chunga a ta wang ania ma se mitpo anei pok silo chulai a putar local hnela chuan kapu khongein min hroi vero helai tui keplung te hi la khom vek bokla atia chu putar fel tak mai chuan a chhar khom saka nula po chu ina hroi hota ani chu putar ina chuan no pang an om lova ma se Peter hi a oma nula chuan heng tero te hi ipa khungla khopuya zor turin kengro chuan Peter tuemoi na lo to chu chuan a hnena hral suang chu ma se ithil nei khamin pela itidonia atia putar chuan tero te chu khopuya chuan a keng ta a chuta akalna chuan Peter hi tok ta ni chu Peter chuan itero te chu minlo leitir ro aron tia putar chuan leiro ti in alo changa Peter chuan engzatin ti in a zot le a putar chuan tuna ithil nei khamin pe mai ro atia Peter chuan mit pakhat hi a peta a ti chuan nula chuan mit pakhat nei chung chuan romol a thui par le ta a putar chuan a hma ang bokin tero ti chu khopuya akeng le ta a Peter bok chuan alo hmule a putar itlero te khamin leitiro alo tile a putar chuan leiro atia Peter chuanin engzatin atia ithil nei khamin pe mai ro tin a chang le a Peter chuan mit pakhat chu a pele ta ni ti chuan
nula chuan mit pahnih alo nei le thei ta ni chu a hma ai mawi zawkin a thui par le ta a putar chuan emperor ina ruai an the dawn sin atia nula chuan kapu ngil nei jokhi kengla roi thena sup chu katan min vadil sakta che atia chuti pa chuan a romol thui par pakhat chu putar ngonga chuan a sui beta lelfa pain putar ngonga romol in sui alo mu vele chuan putar khoi atang ni lo kala ti in alo zota putar chuan kan pialama farm atang son kalo kala chuta chuan nula po oma khongin ingil nei na lantirla atan sup min peve ta che atia lelfa pa chuan ma se putar kha romol kha khoi tangai dei nge nia ti in azot le a putar chuan nula pakhat hi pu ka hmuwa chu nula thui par chu ni e ti in a changa chu vele lelfa pa chuan romol thui par tu chu a hre thei ngal mai a ama nge ni tin a au chuak ta Peter fanui ro chu vatok veng tua atir chuak ta ngal ani chu kha zong kha ni e top ta